Awle, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, channel thar aniangin min la subscribe lo te khan khawnge min lo subscribe tur leh like leh share te kha min lo tihsak leh hram hram turin ka sawm mawlh mawlh cheu a, thawnthu ngaihnawm tak tak te kan la rawn ti chhuak zel dawn ni tih kha ka rawn sawi nawn leh a ni e. Bible chang tawi te kan chhiar leh lawk ang e. Hebrai bung 12 chang ruk Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lum apiang chu a vaw thin asin. Chhiar tan ang aw. His Love, ziaktu Ellison. Khale, teddy bear te tak te min pek chuan lawm lutukin ka nuih ver ver. A lum em? Ice cream eia kan thut lai chuan ka zawt a, a coat hak avang hian lum a tih ka ring. Ka tlan kual pui nasa ang reng sia. Aw. Tiin a coat chu phelh a, a necktie pawh phelh leh in a kamis kilh chung ber chu a phelh leh a. A ban kilhna pawh phelh leh in tu emaw ka hnung lam a ding hi a hui zeuh a. Ka hawi let chuan Josh a lo ding run chu niin kan kalsan daih emaw ka tia. Josh chuan Aiden coat leh tie chu a rawn la vat a. Min kalsan nghalin parking lamah a kal ta daih a. Ice cream i duh ve em? A thil inlai tui hmel lo zet avanga ka zawh chuan nui hukin, Mia, ice cream te chu naupang ei chi lawm, a ti thum bul a. Ka lo ner sak. Tah hian naupang tan tiin ziak miah lo. Ka ice cream bawm kawk va a ka tih chuan min hnial peih tawh lo aniang a nui tawp. Le, enge kan tih leh ang? Mat swing ah ka chuang duh. Chu chu enge? Mat swing lam ka kawh chuan a meng phar deuh awk chu ka hmu hman. Insiam tha leh rang hle mahse a hlau tih ka hre thei. Aiden Ford hian mat swing a hlau maw? A lawm awm reuh. I hlauh chuan thil dang pawh kan ti thei tho. Ni lo, ka hlau lo. Ka nui ru sak. A tih kha ka ring reng a, mipa in la pa ve tawk tak tan chuan ka hlau tih chi ni hek lo. Aiden, ka ti tak tak ania, i hlauh chuan ka ti lui lo che. Ngaihtuah hmel tak hian ka dak chho vah a. Mia, keipawn ka ti mai mai hleinem, ka hlau lo. Kal rawh va chuang ang. Mitmeng thuk tak deuh a. Mat swing awmna lampang pana min kaih phei chuan a hnung lam atangin ka nuih deuh rah rah a. A nuam, ka rak chul a. Hlauhna lam a lang lo hrim hrim. Aiden inhum ruah ngawi ngul chu au ve rawh ka ti lang lang a, a tum hmuk. Lalpa a va nuam teh reng em? Thaw deuh ham ham a tiin ka sam ka zut hmam a, nuam i tih chuan a that chu a ti hmuk a, nuam i ti ve lo em ni? Tia ka en chuan a nui duh miah lo. A nui duh loh hmel te chuan min ti hlim ver ver thei nia mawle. Aiden hi ka duh tihna em ni? Ni lo, Mia, inngaihtuah chiang rawh, i duh thei lovang. Mahse tinge? A sam thur hnawk nuaih chu ngaihtuah lem lovin ka va khawih a, ka zut mam sak a. A mita ka en fuh rual chuan a mitmenga min duhna rawn lang chhuak chu ka hai lo. He mipa hian ka tan hian eng feelings chiah nge maw neih le? Min lo hrethiam lawk aw, a phone a rek rual chuan aw ti sapin ka inla hrang nghal a. A phone hmang lai chu hmuhnawm ti takin ka thlir reng a. A kut lehlamin a ip te zen at a, a kut lehlama phone a keng vel ringawt pawh chu hmuhnawm tham tak a ni. Tun hma khan hetiang em em hian ka hmu tha ngai si lo va. Tunah lem ka hmu tha leh em em a. Aw Lalpa, Aiden Ford zunah hian min uai tir lul suh. Aiden ka lam pana a rawn pen hnaih chuan aw thian kharin amah en lo ang chiahin ka lo insiam rem vat a. Mia, office ah ka let nghal a ngai a, Josh nen in lo va haw hmasa dawn nia. Ah, aw le, zawi sapin ka ti a, ka hnual deuh rawih nghal. Ka lila, parking lamah kan inzui phei a, ka thutna tur min hawn sak thlapin lehlam atangin a rawn lut a. Ih, zanriah in a eng em? A chhuk dawn chuan ka zawh duh em avangin ka zawt ta tawp a. Min rawn enin dinner meeting kan nei dawn a, a ti a. Ka hrethiam tih lantir nan ka mit ka khap deuh fak a. Ka sawi lova, Mia, i nalh lutuk, a rawn tih chuan nui seiin, Ka lawm e, nang pawh. Laih lutuk luatah ka ti leh ngawt a. Mi dang aia a incheina danglam bikna a awm tawp si lova. Nui deuh suka a chhuk chuan ruak deuh huai hian ka inhre nghal. Aiden Ford POV, Sir, hei hi nia ka secretary leh a in envelope ka dawhkana a rawn dah pah a tih chuan a chhuak thei tih lantir nan ka lu ka bu ngawt a. Ka chair ah thu in ka ngheng deuh ar ar a. Ka hma envelope var chu en in ka kut ka suih a. Second rei lo te chhung chutia ka awm hnu chuan envelope chu la kang in ka en chiang a. A thawntu address awm lo mah se SJ tih inziak avang chuan tu nge nih tih ka hre chiang viau. Envelope chu ka hawng a, a chhunga paper awm chu ka la chhuak a. Kan inhmu vat dawn nia tih inziak ka chhiar rual chuan thinrim lutukin ka rum chhuak hawk. Chu lehkha chu ka hrual hlawm a, bawlhhlawh bawmah ka vawm lut nghal a. Ni e, a hun tawh viau a ni. Mahnia phun chhuak hlukin ka nui suk a. Mia POV. Aiden min ko em ni? Closet ah chuan lutin Aiden insiam lai chu ka thlir reng a. Ka thawmhnaw thlan sak a ha tih ka hmuh rual chuan ka chhungril thleng hian a hlim veng veng mai. A ha duh lovang tih hlauh vanga pindan chhuahsan daih kha ka ni reng a. Dawhkana box kha hawng rawh. A mitin a enna lam chu ka hawi a. Darthlalang bula dawhkan hniama box awm chu ka la kang nghal a. Tinge? tia Aiden ka en chuan a kekawra a kamis hnawh luh pahin a mit ko chu a san ak duh chauh va. Min chhan tak loh ah chuan box chu zawi muangin ka hawng a. Box chhunga thil awm ka hmuh chuan mak ti deuh takin Aiden chu ka va melh leh a. I ta tur nih kha, a tih sup phei chuan box chhunga thil awm bawkah chuan ka mit a fu leh nghal. Tunlaia phone chhuak thar ber min pe a, ka ta tur a ti leh nghal. Phone ka nei reng alawm. Mia, i nei lo ka ti hleinem, i ta ni tawh a, hmang rawh, ti leh nghutin min rawn din hnaih a. A sam chu uluk taka khawih a ni lo tih a thur em em danah chuan a hriat mai. A chhem ro ringawt a nih dawn hi. Mahse, necktie suih thiam em? Ka sawi zawh hma chuan a tie awrh tura ka lak chhuah chu ka hma a rawn lek kang a. Box chu dawhkana dah thlain a tie ken lai chu a kut atangin ka la a. Ih, rawn kun la, ka tih sap chuan a rawn kun ve mai. A nghawngah tie chu batin ka din hnaih a, ka suih lai chuan ka kut a khur der der mai. Min en reng avang chuan ka hawi chhuak ngam lo hrim hrim. Tet hi hrehawm em? A thusawi vang chuan ka en chho ha a, a hmel ka hmuh chuan ka nui nghal hak. Amah leh a thusawi chu a inhmeh hlawl lo. Nuihzatthlak ka sawi em ni? Tia min melh run phei chuan ka nui a za zual sawt. Insum zo lovin ka nui hak hak a, ka mittui a tling pur thei hial. I, i thusawi leh nangmah i inhmeh lo em alawm ti sapin a tai chu ka suih zo va. Tawlhsawn ka tum rualin ka kawngah a rawn kuah nghal chawt. Ka zawhna i la chhang lo. A tih leh nghut chuan chiang takin kan in en ran a. Aiden, ka te hran lo nangmah hi i sang mah mah zawk alawm. Ka thusawi avanga a mit ko san akin a rawn kun hniam a. Eng nge tih dawn ka hriat avangin mai mit chhingin ka lo dawh tawp. Pi Emily, he inah hian engtia reng ei thawh tawh? Pi Emily chu thingpui inah ka sawm a, inchung hall ah kan thu dun a. Kum 20 ka thawk tawh. Aiden naupan lai tangin maw? Aw, a nu hnuaiah ka thawk thin a. Aw, Aiden nu leh pa chanchin hi ka hre ngai miah lo, ti sapin ka thingpui chu ka in a. Thingpui hi ka ngaina miah lo va, mahse Pi Emily thingpui siam erawh tui ka ti viau thung. Nitin hian ka in ngei ngei thin. Aiden hian tuma hriat a duh lo. Ka va en chuan a thingpui no keng kangin min en ve reng a. Engvanga mi hriat duh lo nge nih le? A hma khan a chanchin hi social media velah ka zawng chiam tawh a. A hlawhtlinna, hmelthatna leh hausakna bak hmuh tur awm miah lo. A chhungkaw chanchin mai bakah an chhungkaw thlalak tak ngial pawh a awm lo. Tinge? Hre chak lutukin Pi Emily thusawi tur chu ka ngaithla kar a. A nu hi thi tawh a. A ni maw? Tinge engmah sawi loh le? Engvanga thi nge a? Mia, min hrethiam la, Aiden hnen atang leh hria la ka duh ni. Pi Emily-in min zah hmel taka tih chuan zawh luih chi niin ka hre ta bik lova. Awle, ka lawm lutuk e, tiin ka nuih sei a. Thingpui kan inzawh hnu chuan no chu sengin inhnuai lamah chuan a chhuk leh nghal a. Keimahin hall zau takah chuan ka thu ngawi ran a. Aiden-a nu chu a thi tawh a, mahse khawnge pa hi awm le? Kan inneih khan a nu leh pan rawn lang bik miah lova, a hun lai kha chuan ka rilru ka sian peih loh bakah Caitlyn chauh ka ngaihtuah avangin ka lo ngaihven lem lova, mahse tunah erawh ka rilru zawng zawng hi Aiden hian a luah khat tai maw tih mai tur a ni. Mia, pangpar thar rawn thleng a, a rem fel dan tur hi i rawn en dik tung em? Jessie chu ka melh vang vang. Mia! a rawn tih leh rual chuan harh chhuak thut ang mai hian ka awm. Aw, mit khap fak fakin ka ding a. Jessie chu ka en a, a nuih sang chuan nichina a thusawi kha ka hre chhuak nghal. Aw, duh e, ka lo en ang, Ti zung zungin ka kal nghal a. Aiden chu zanriah kil hun a rawn thleng a, kan pahnihin kan kil dun a. Wine tui tak kan in dun bawk a, a nuam tak zet. Aiden, phone hi ka mamawh lo tak zet. Box atang pawh chuan la chhuak duh lovin Aiden chu ka en a, couch ah hahdam taka thu in min en a. Mia, i duh lo chuan i paih thei lawm, nui suk a tih chuan ka ner sak thung. Ka paih phal teuh lo, ti ve hmukin box chu ka hawng a. Anih chuan min hnial tawh lovin hmang rawh. Mahse, tiin a bula couch ah chuan thu turin min mit mai a, thu awih takin ka thu ve leh mai bawk a. Enge? Comics chhiar nana hman chu ka rem ti lo. Engtin nge comics ka chhiar thin tih hriat? Ni lo, chu chu pawimawh lo. Comics ka chhiar lovin nilengin enge ka ti nga? A thusawi avanga beidawng lutuk chuan ka en reng a. Comics chhiar leh zel min khap sak anih chuan khawhar luatah ka thi thei hialin ania ka rin ni. Mia, phone a comics emaw thil dang pawh chhiar vak vak hi a hrisel lo. A awki dam thlup avang chuan ngen ngawl takin ka va en a. Nang pawh nilengin computer hma i thu ve tho? Ti tau aw taka ka tih chuan a nui suk a. Ka hlimna neih chhun hi ka tih tawp tir dawn lo ni tawp mai. Kei chuan pawisa ka thawk chhuak alawm, a ti awlsam et a. Khawhara thi turin min duh em ni? Ka sawi zawh rual chuan ka inchhir nghal. A mitmeng ni chin a dam thlup kha a bo hmak a, hrehawmna emaw thinrimna nge a mitmeng chu ka chhiar thiam lo. Mia, vawi khat mah thi tih tawngkam hi i hmang tawh tur ni lo, a tih chan fak chuan ngawi rengin ka lu ka bu a. Reiloteah a hmel chu rawn inthlak leh vatin nichinam nelawm tak kha a rawn ni leh der tawh. Thi tih ka sawi vang khan khati khawp khan a danglam maw? Mia, engtikah mah nang hian min kalsan dawn lo, ka phal ngai dawn lo, i hrethiam tiraw? Ka kut a nghet taka chelin ka mitah tak chuan min en kalh a, ka lu ka buk chuan a duh thu sam lo a ni ngei ang. Tawngkai min chhang rawh, a ti sup a. Aw aw le, hlim hmel taka min enin a ding a, keipawh min pawt dingin kawngka lam chu min panpui ta mai a. E e eng nge kan tih dawn? tiin ka ding a, I khawhar loh nana tih tur ka hrilh dawn che, a ti leh sup a. Pindan atang chuan min kai chhuak a, hall kal pelin pindan pakhat zawkah chuan min luhpui a. Light a on rual chuan ka boruak hip luh chu ka thaw chhuak nghal hawk. He hmun hi library tihna em ni? Nilenga tih tur i hriat loh chuan he in hi fang kual la tih tur i hre mai tur. Mawl min tih hmel zeta min en chuan ka ner sak. Ka tuina lam a ni lo ni mai lawm. Min kaihna kut chu la thlain ka kut chu ka kuang kawh a. In fan kual nge lehkhabu chhiar zawk? Ka beng bula rawn phun sap chuan ngei lutukin ka en a. Nui sukin ka biang a rawn piai sawk. Tah hian i hun hmang thei ang. Pindan chhung lehkhabu a khat chu thlek kualin lehkhabu chu lak mai ka tum a. Ka kut a rawn chelh rual chuan eng nge tih melhin ka melh a. Naktuk atangin le, zaninah chuan tih tur dang kan nei. Ti nghutin pindan atang chuan min kai chhuak leh nghal a. Lehkhabu rim kha ka hnarah a cham veng veng mai. Doctor, a kut a ti che chiang alawm. Doctor in Caitlyn-i en dik lai chuan a sirah chuan zam takin ka ding reng a. Nichin lawk khan a kut zung tang a ti che nih kha. Hetiang hi chu thil thleng ve thin ania lawm. A dinhmun erawh a la ngai reng e. Doctor in a tih chuan ka hnual nghal ruih. Beiseina sang tak ka nei ve kha ni si a. Awle, ka hrethiam e. Ka tih sap chuan doctor leh nurse chu an inzui chhuak nghal a. Caitlyn hmel dang bal chu ka en vang vang a. Engtikah nge maw rawn har a tum le? Tinge hetianga mang anga min siam mai le? I thu pek angin doctor chuan a ti e. Josh phone hmang thawm ka hriat avang chuan chhuak mai lovin kawngka bulah chuan ka ding a. Chhuak mai tur ka nih laiin eng emaw hian min mawlh tlat a, a thusawi chu ngaihthlak ka chak tlat. Ka hrethiam e, Miss Mia chuan a hrechhuak lovang. Ka lawm e, ti sapin Josh chu ka nuih a, inchhungah ka lut nghal a. Mia, eng nge ei duh ang? Jessie-in min lo chhawn vat. Ka ril a ṭam lo, ti zawi sapin zawi zetin step lam chu ka pan a. Mahse Mia, eng emaw tal i ei loh chuan Jessie-in a tih leh chuan sawi zo lo mahse a sawi tum ka hrethiam mai. Ning lutukin ka thaw hak a, eng emaw tal ka ei loh chuan a tan a pawi thei tlat. Aw le, anih chuan eng pawh ni mai, pindanah ka ei thei ngem? Tehreng mai ka rei lovang, lu bu zeuhin Jessie chu kitchen lamah a phei nghal a. Keipawh step vawn chhan zut chho zelin pindan lamah chuan ka lut a. Ka bag chu khum a theh thla in ka bawk thlawp nghal. Taksa na sawi tur awm si lovin ka ni deuh nghulh mai. Ka luak te hi a chhuak deuh run leh nghal a. Ka luak chhuak ka ngaihtuah chhuah rual chuan ka thu ngil nghal ut. Ka tho va closet ah hmanhmawh deuhin ka kal a. Ka underwear bawm lian lutuk chu pawt chhuakin a kil lam chu ka tap vat a. Eng emaw ka khawih fuh rual chuan ka thaw huai mai. Damdawi chu la chhuakin ka en a, tun kar chu min daih mai ang a, mahse kar leh ah chuan lei ngei ngei ka ngai tawh dawn nih hi. Drawer chu ka nawr lut leh a, closet atang chuan ka chhuak nghal a. Kawngka kik thawm ka hriat chuan lo lut turin ka ti a. Jessie chuan tray lian deuh tak hian eng emaw a rawn chawi lut a, min nuih sangin dawhkanah chuan a dah a. Eitur tui hnai tak a rawn chhawp rual chuan ka pum a rawn ri ruk nghal. Ka ril a ṭam lo khan ka hre sia a va mak ve. Eitui le, ka lawm e. Jessie chhuah hnu chuan ka ei ṭan a, ka rin ai takin ka ei tui phian. Pi Emily thil siam tui lo a awm ngai tlat lo. Ka ei a tha bawk a, ka taksa pawh a hma zawng aiin a tha a, ka thau deuh a, ka vun a nung sar bawk. Keimah tawkah ka that lai ber a ni hialin ka hria. Ka ei zawh chuan inbual turin bathroom ah ka lut a, bathtub lum nuam taka ka inchiah meuh chuan ka taksa dam sawng sawng mai. Bathroom ka chhuahsan rualin ka phone ri ral ral ka hria a. Bathrobe nen khum awmna lamah chuan ka phei a, khuma ka bag chhung atanga ka phone chu la chhuakin ka la kang vat a, caller ID ka hmuh chuan ka nui var var phawt a. Hello, vawi hnih ka rawn call hman, mipa aw nem lem lo takin a rawn tih chuan khumah thu in ka pawp ka khaw kher a, ka inbual a eng nge ni ta? Hahdam zetin ka ti a, zanriah ei dun i duh em? Zantin kan ei dun ziah alawm. Pawn lamah a tih leh chuan ka inngaihtuah a, tunah tak hi chuan ka chhuak chak hlawl lo. Aiden, ka chau deuh a, inah kan ei dun zawk mai dawn mi? Ni dangah pawi i ti em? Inthlahrung tak chuan ka ti a, rei lo te chhung a reh raih hnu chuan ka hrethiam e, ka rawn haw hma dawn nia a tih takah chuan ka nui leh ver ver a. Aw, nalh deuhin ka lo inchei ang, a lungawi loh hlauhin ka ti leh sap a, min chhang tawh lovin phone a off hmak a, a mize thenkhat hi chu a danglam thei hlawl lo. Zaninah eng nge ka hak ang aw? Phur deuhin closet ah chuan ka lut a. Aiden Ford POV, Kar khat hun i nei. Awle, ka hrethiam e. A chhuak nghal a, zaninah haw hmat ka duh vangin ka dawhkana file ho chu ka en zung zung a. Lia hnenah Mia nen kan zin chhuahna tur hmun nuam tak zawn nan kar khat hun ka pe a, kan inneih tirh khan honeymoon hmang pawhin kan zin chhuak miah lo va, chhuah ka phalsak lo zui bawk a, keimah ngeiin hmun nuam takah zinpui ngei ka duh. Sir, Josh a rawn luh chuan ka pen hum lai chu dah thlain a thusawi tur ngaichang ran chuan ka kut ka sawi a, Sawi rawh, ka dawhkan hma a lu buk rual chuan ka lo ti vat. Miss Caitlin chuan hma sawn deuh a, Doctor pawn beisei ai a harh chhuah hma ta ring bawk. A tih chuan ka thaw deuh hrawk. Ka duh ai a harh hma dawn tlat. A harh hma ngei a Mia hian min hmangaih a ngai. Keimah chauh a innghat tur a ni. Ruahman ang khan kal zel phawt ang. Ka inngaihtuah vang vang hnu chuan ka ti a. Harh chhuak pawh ni se ka tan buaina tur dang a awm lo. Ka duh lo ber erawh Mia hi ka lak atanga la hrang ang tih hi ni. Chu chu engtikah mah a thlen ka phal lo. Awle, ka hrethiam e. SJ kha eng nge chanchin ni ta zel? Tunah tak chuan a awmna tak kan la hrechhuak thei lova, mahse kan hmu thuai ang. Ka nui deuh suk a, ka kut hum ruhin Josh chu ka en a, min tih beidawn loh ka beisei. Ka tih leh chuan min en ngam lovin a kun ngalh a. Ni e, ani hian min ti beidawng tur a ni lo. I chhuak thei ang. Aw le, tiin a inher a. A chhuak nghal a. Ka chair nghen chhan chu nghengin boruak ka hip vang vang a. SJ ka ngaihtuah chhuah rualin ka thinrim ṭun nghal. Aiden, Mia evening gown seng duk nalh taka inthuam zaih chuan min rawn nuih ver verin min rawn pan nghal vat a. He khawvela hmeichhe mawi ber a ni hial ang. I ril a ṭam tawh em? Ka banah rawn chelin inchungah kan inzui chho va. Inbual la zanriah kan ei dawn nia. A sam a tukhuma a bawk avang chuan a awm var han chu a lang chiang hle a. He hmeichhia teh reuh hian min thlem a tum deuh nge mawni? A lan dan duhawm lutuk avang chuan ka nui suk a. Inbual vat rawh, ti lehin bathroom lamah chuan min nawr phei a. Hei hi ka lo thlan sak chiah a, ha rawh aw. Ka suit hak tura thlan sa chu enin ka lu ka bu zeuh va. Kalsawn mai a tum rual chuan a kawngah vuanin ka pawt hnai dawr a. Tawngna hun min pek ve tum lo em ni? A hmui sen no ham mai chu ka kut zungpuia khawihin a mitah ka melh kar a. Mitmeng nalh zet maia min melh let ve na chu tawrh a har lam hret a ni. Aiden, zanriah i phawt ang, a tih sap chuan nui hakin ka thlah a. A tha lawm, pawn lama hruai chhuah che ka tum a, i duh bawk si lova. Eng emaw tak min pek ngei ka beisei nia, tiin a sut thlan sa chu ka ha nghal a. Eng nge? Engmah ka lei hleinem, ka insiam lai min en reng chungin a ti a. Mia, i lei kher a ngai lo, ka thusawi a hrethiam lo lutuk hmel avang chuan ka nui suk. A hunah hre ve mai ang. Ka inpeih hnu chuan kan inzui hla a, dining room dim reiah chuan inhawi tawnin kan thu ran a. Kan hma ei tur inchhawp chu zawi muangin kan ei a, wine tui tak kan lem sek bawk a. Thil ei lai pawh chuan eng emaw sawiin a titi siam siam a, a nui rah rah bawk a. Damdawiin a thil thleng erawh a sawi hauh lo. Aiden, Mia evening gown seng duk nalh taka inthuam zaih chuan min rawn nuih ver verin min rawn pan nghal vat a. He khawvela hmeichhe mawi ber a ni hial ang. I ril a ṭam tawh em? Ka banah rawn chelin inchungah kan inzui chho va. Inbual la zanriah kan ei dawn nia, a sam a tukhawm a a bawk avang chuan a awm var han chu a lang chiang hle a. He hmeichhia teh reuh hian min thlem a tum deuh nge mawni? A lan dan duhawm lutuk avang chuan ka nui suk a. Inbual vat rawh, ti lehin bathroom lamah chuan min nawr phei a. Hei hi ka lo thlan sak chiah a, ha rawh aw, ka sut hak tura thlan sa chu enin ka lu ka bu zeuh a. Kalsawn mai a tum rual chuan a kawngah vuanin ka pawt hnai dawr a. Tawngna hun min pek ve tum lo em ni? A hmui sen no ham mai chu ka kut zungpuia khawihin a mitah ka melh kar a. Mitmeng nalh zet maia min melh let ve na chu tawrh a har lam hret a ni. Aiden, zanriah i phawt ang, a tih sap chuan nui hakin ka thlah a. A tha lawm, pawn lama hruai chhuah che ka tum a, i duh bawk si lova. Eng emaw tak min pek ngei ka beisei nia, tiin a sut thlan sa chu ka ha nghal a. Eng nge? Engmah ka lei hleinem, ka insiam lai min en reng chungin a ti a. Mia, i lei kher a ngai lo, ka thusawi a hrethiam lo lutuk hmel avang chuan ka nui suk. A hunah hre ve mai ang. Ka inpeih hnu chuan kan inzui hla a, dining room dim reiah chuan inhawi tawnin kan thu ran a. Kan hma ei tur inchhawp chu zawi muangin kan ei a, wine tui tak kan lem sek bawk a. Thil ei lai pawh chuan eng emaw sawiin a titi siam siam a, a nui rah rah bawk a. Damdawiin a thil thleng erawh a sawi hauh lo. Keiin a hlim hmel chu hmuhnawm ti taka enin a titi pawh chu ka ngaithla ve thung a. Aiden, wine hi ka duh leh a tawng danah a kai deuh tawh nih hmel. Ka thutna thawhsanin a thutna lamah ka phei a. Mia, i rui lutuk palang, tiin kaihthawh mai ka tum a. Duh lo lutukin ka kut a thing thla nghal a. Ani hi ka rin aiin a rui daih mai. Ka in leh duh, vin deuh khur a a tih chuan tih ngaihna hre lovin ka nui tawp. Mia, i rui tawh, ti nghutin a thutna atang chuan ka pawm tho nulh a. A duh lo tal vel te chu engah mah ngai lovin pindanah ka chhoh pui a. Aiden, ka in leh duh ka tih chu khuma ka mut rual chuan thinrim lutukin a tal aih aih a. Kan in zat a inang reng sia, hetiang em em hian a lo rui hman a nia. Mia, en rawh. A biangah sawkin min en turin ka ti a. A mitmeng phe deuh chiai chiai chuan min en kar a. Aiden, tinge inchhungkaw chanchin min hrilh ngai miah lova, i nupui ka nia hre turin dikna ka nei ve lo em ni? A thusawi chuan min ti nghing deuh loin ka hria. Min ngaihven em em pawha ka hriat loh vangin hrilh hriat kher kha tul ka ti lo nih kha. Bakah kan chhungkaw chanchin hi sawi chhuah tulin ka hre ngai lo. Ni dangah ka hrilh ang che. Ni e, hre ve turin dikna a nei lawm. Ani hi ka nupui ni a, a hre ngei tur a ni. A nui ver ver hmel chu tha tak a ni. A rui hmel si deuh sap te chuan a ti lang sexy ngawih ngawih. Chutia ka en reng lai chuan ka nghawngah rawn kuahin min rawn fawp thut a, keipawn ka fawp let ve nghal. Duhthawh lutukin min fawp zel a. Min rawn hnaih nghal rawk rawk a, a ruih vang nge a duhthawh lutuk tlat. Mahse tawp turin ka duh der si lo. Tuna awm dan avang hian ka hlim zawk tlat. Enge? A chawlh dat chuan hrilhhai deuhin ka en a. Manteno ka duh, min pe rawh. A thusawi vang chuan ka nui ri hawk. He hmeichhia hi rui ang lo takin a che vel a, a tawngkam chhuakah erawh a rui ti chiang hle thung. He thil hmang hian min thlem i tum tihna em ni? Thlem i ngai hleinem, hei te chu i ta lawm, mahse Mantino chu ka duh. I duh chhan. Nangmah anga thu nei taka duh duh huna kal ka chak. Naupang chhia taka tih chuan a lawmawm reuh lutuk tlat. I ta ni e. Tak tak, yes, a nui ver ver a. Mia POV, Hei hi enge? Aiden chu melh zawkin lehkha chu ka la a. Min chhang lovin a coffee chu a tem hlek a. Lehkha ka en chian chuan ka ka hup nghal chawtin Aiden chu ka melh nghal kawk. Enge awmzia? Khami tih fel nan khan ni khat ka hmang a, ti hian i ta ni e, a tih chuan sawi tur pawh hre lovin ka en reng a. Ani hian Mantino min pe nia, Aiden Ford-a'n Mantino min pe, Lalpa. Mahse tinge? A rawn ding a, a coat chu la in a ha nghal a, Min dil a ni lawm ni, i duh piang i nei zel ang, ti supin a nui a, ka biangah rawn fawp zeuhin pindan atang chuan a chhuak nghal a, Lalpa. Kei hian Mantino hi ka dil a maw? Engtikah nge? Look, hman zanah khan ka dil tihna em ni? Kha zan kha ka hre mumal thei tawh bawk si lo. Chi loh lutuk, engvanga dil nge ka nih? Ka ke per vak vakin ka rak vak ringawt. Nilengin library ah hun ka hmang a, lehkhabu chi hrang hrang chhiarin lunch ei hunah chuan ka chhuak zuai a. Ka lut leh nghal vat a, ka lehkhabu chhiarah pawh chuan ka rilru ka pe vak pawn ka hre lem lo. Manteno ka ta ni ta ringawt chu awi har ka la ti em em a, ka ngaihtuah zawm reng a ni ringawt. Tlai lamah chuan pawnah ka tei vel mai mai a, in hnung lama pangpar huanah te chuan ka kal vel a, a changin thla ka la bawk a, let leh ka tum lai chuan ka awmna atanga hla lo te ah in hnung lam banga kawngka awm chu ka va hmu thut a, ni dangah ka hmu ngai si lova, zawi muangin kawngka lam chu ka pan phei dat dat a. Ka then chuan tala te tak te hian a inkalh tih ka hmu a, store room aniang ti dawn ila inchhungah pindan hman sen lo awm bawk si. Chu pindanah chuan eng nge awm tih hriatna chakna in ka khat a, ka hawi kual a, tala tih chhiat theihna tur thir emaw chu ka melh kual a, mahse awm lo. Inngaihtuah chhuakin inchhungah hmanhmawh deuhin ka lut a. Seri, khawnge Pi Emily? Chhiahloh pakhat chu ka zawt a, Thlairah lei turin a chhuak lawk a, a tih chuan ka hre chhuak leh chiah. Tun hun hi thlai lei tura a kal chhuah hun a ni tak e. Amah ngeiin lei a duh thin a, a rawn haw ve leh min hmu turin i lo hrilh dawn nia, tiin library lamah ka chho nghal a. Ka lo nghah chhungin lehkhabu ka chhiar anga ni mai. Mia, min mamawh em ni? Pi Emily ka hmuh rual chuan ka thutna atanga thovin ka pan hnai nghal vut a. In hnung lama pindan awm saw i hria tiraw? Chahbi ka duh a, ka tih chuan phu deuh dawr hmel a pu a. A hmel atang chuan pindanah chuan eng nge awm tih hriat ka chak zual sauh thung. Mia, ka call miah lo, Sarin min pe lova. Mitmeng pha deuh daih a tih chuan dawt a sawi tih ka hrethiam mai. Pi Emily, tunah hian chahbi chu ka duh ni. Ka ti chang deuh fak a. Hetiang a tih hi duh lo mah ila chahbi kawl lo anga a insuina avang chuan kha pindanah khan luh ngei ngei ka duh. Mia, Sar phalna lo chuan he inah hian ka thu berin ka hria. Ka ti leh khauh a, a hmela hrehawm tihna rawn lang chhuak chu haider luiin chahbi chu ka dil lui tlat a. Hreh taka chahbi min pek hnu chuan ka chhuak vat a, in hnungah chuan ka kal phei nghal a. Kawngka hawn ka tum lai chuan Pi Emily ka tih dan avang khan ka inthiam lo ru thar tlat a. Engvanga he pindan pawh hi hmuh chak em em nge ka nih tih ka inngaihtuah nawn leh bawk a. Hawng lova let leh mai ka tum ta zawk a. Mahse, ka kut a chahbi chu ka en a, nakin zela hriat chakna ka neih loh nan he pindan hi ka hawn ngei a tul zawkin ka hria. Zawi muangin chahbi chu ka rawlh lut a, ka herh ri khep a, a inhawn rual chuan ka zam nghal ringawt. Ka chil lem khalhin kawngka chu ka hawng a, a hmuar rim nam rawn chhuak avang chuan ka khuh nghal kharh. Step a lo awm a, ka zawh thla nghal a. Maimawm ril zam vel chu ka kutin ka vai deuh nawk nawk a, step tawpah chuan ka ding vang a, a thim em avangin engmah chu ka hmu chiang thei lo va, bang ka dap rual chuan eng emaw hi ka khawih fuh a, light on na nih ringin ka hmet a, ka ring dik chiah, pindan chu eng tuar a, ka thil hmu vang chuan ka hawi kual nghal hrek hrek a, banga thlalak intar thup te chu hnaih deuh ruakin ka en kual a, Aiden-a te chhungkaw thlalak a ni. Thlalak lian ber chu ka en chiang a, pu deuh mahse a nu hmel that zia chu a lang chiang em em tho si. A nu leh pa inkar a thu Aiden chu ka en chiang a, a hmel atang chuan high school zirlai vel a nih ka ring. A pa hmel rum ul ka hmuh chuan ka ip deuh chawi a. Aiden leh a pa chu in ang tak an ni. An hmel rum dan leh an mizia pawh a in an ka ring. Hetai ngei tih Aiden aw vanga phu zawkin ka lehhawi a. Min melh reng tih ka hmuh phei chuan bang nghengin ka tawlh hnung nghal tawt. I Aiden, tawng ka tum a, mahse sawi tur ka hre lo. Ka thaw ka rang a, a thinrim ang tih mawlh chu ka hlau. Mia, hetai ngei tih dawh thei lo zet a ti lehin a rawn pen hnai a. I kawngka hi ka ka hmu thut a, thlalak kha i lo en em? Min rawn din hnaih rual a dam thlup a tih chuan thaw dep dep in ka en reng a. Ka nu leh pa nih hi rin loh lutuk tak mai a pangai taka tih chuan a ngaihna ka hre lo. Nichin lawk khan a thinrim emaw ka tia. Mahse tunah erawh banga thlalak intar chu en vang vang a. Ka nu hian kum 20 ka niin min thihsan a. A pawi ka ti. A thusawi vang chuan ka lo ti sap a. Min rawn melhin a nui suk a. Ka darah rawn chelhin thlalak en tur chuan min rawn kuai her nghal a. Ka pa nen hian kum riat zet kan inhmu tawh lo bawk. A hmelah chuan hrehawm tihna ka hmu tel. Tinge? Min hmu duh lo. A pa chuan a nu thih atanga rei lo tia a kalsan daih a maw? Hei hi maw an chhungkaw chanchin chu? A kut ka vawn sak a. I i ngai thin em? Ka hmu leh duh a tih chuan hrehawm ka tihpui tak zet. Ka nu leh pa hre lovin ka sei lian a, zan tin mai min rawn hruai hun ka nghak thin a nih kha. Aiden chu fahrah ni ve lo mah se, ka dinhmun aia a dinhmun that bikna erawh a tam hmel bik lo ka ti. A hausa tih loh chu a mitmenga khawharna lang te chu ka hriatthiam pui ngawih ngawih. Hmu leh ngei turin duhsakna ka hlan che. Tia ka nuih sei chuan min rawn en a, Ka hmu leh ngei ang tiin a nui ve a, Chhuak tawh ila a tih chuan ka lu buin kan inzui chhuak nghal a, Khua a lo thim fel der tawh, Tinge i lo va haw hma ve? Ka ngai tawh che a a tih chuan ka nui sak, kawngka lut mai lovin min pawt ding a. Eng nge? Aiden Ford ngaihni tur hian ka nun hmasa khawvel ka chhan him a ni ngei ang. Nui hak hak a ka sawi chuan nui ve sukin a mit ko a san ak a, a hmel tha lutuk hi a mak zawk hial, a nuih hian a tha zual. Aiden POV, Paradise Resort maw? Laptop chu enin ka ti sup a. Aw, mahni lawk a hawn thar ni a, Paris khawpui daifem a awm a ni. Tunah hian resort tha thlankhawm 20 zingah a tel pha a ni. Lia chuan a lo ti vat. Mia duhzawng a ni ngem? Tia ka melh chuan inrin tawk hmel tak hian a hawi sang vah a. Sir, Miss Mia chuan a duh ngei ang tih 100% in ka tiam a che. A tih chuan lungawi takin laptop ah bawk chuan ka mit chu fu leh nghal a. Thlalak atang chuan a that hmel e. Lia a inrin tawk chuan rin ngam a ni ngei ang. A tha e. Kar leh kar tawp atan ruahmanna i lo siam dawn nia. A lu bu zeuhin laptop chu rawn la a, a chhuak nghal a. Kar lehah New York ah company thil avangin ka kal a ngai dawn a. Ka haw ve leh Mia zinpui turin ruahmanna ka siam a, amah phei chu ka la hrilh lo va, thawn thut ka duh vang a ni. Kan chhungkaw thlalak kha a hmuh ngei ka duh vanga kha kawngka pawh kha hliah bo tir lo ka ni a. Tunah chuan a hriat tur hre tawh bawk a, kan inkar a tha sawt a. Mia hian min hmangaih em sawi thei lo mah ila, min duhna erawh ka hai bik lo. He hmeichhia hian min duh tawh hle a ni. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawh hian hlimna in ka khat thei nia mawle. Sawi rawh, George call chu ka pick up vat a, vawiin hian Mia nen damdawiin an kal a. Sir, Miss Mia chu ka thlah fel tawh e. A that chu. Sir, thil dang a awm em ni? Miss Mia khan coffee lei tur anga insawiin Car ah nghak turin min tia. A rei deuh tak avangin ka va en a, damdawi dawr atangin damdawi eng emaw a lei lai ka hmu a, eng damdawi nge a dam lo em ni? Ka thutna atang chuan ka ding nghal hluai. Engvanga a ruka damdawi lei nge ni? Ani hi na nei maw ni le? Chu chu ka hre thei lo a ni, a credit card hmanna kan check a, mahse Miss Caitlin hospital bill a pekna bak a awm lo. Phone chu off in darthlalang atang khawpui lang tuar lam chu ka hawi a, ka kut kuang kuahin Mia thil tih chu ka ngaihtuah zui a. Josh dawt a hrilh a, credit card hmang lovin cash in a pe bawk a, engvanga ti nge ni? Ani hian ka lakah zep a nei tihna. Rob, car lo peih rawh. Awle sir. Ka kut hum ruh vakin office chu ka chhuahsan nghal a. Ka hriat ve duh loh thil a tih ngei chu ka hre chhuak khawp ang. Sir. Miss chu library a awm. Chu chhiah loh thusawi chu ngaihven lovin kan pindanah ka chho nghal a. Pindana ka luh dawn chuan library kawngka lam hawiin ka ding phawt a. Pindanah chuan lutin ka hawi kual a. Khum bula dawhkana pawh dawh chu hawngin damdawi chu ka zawng nghal a. Hmun dangah pawh chuan ka zawng zel a. Bathroom ah lutin ka en kual a, mahse eng damdawi mah ka hmu lo. Bathroom atanga chhuakin closet ah chuan ka lut leh a. Mia thawmhnaw inthlep thap te chu ka hai let nawk nawk a. A thawmhnaw khai te pawh dim lo lutukin chhuatah chuan ka paih thla zel a, a la awm lo cheu. Darthlalang drawer lam ka hawi chuan ka nui suk, drawer chu ka hawng a, ka dap rawk rawk a. A kil lama eng emaw ka dap fuh rual chuan nui sukin ka la chhuak a. Damdawi tablet chu a bawm atanga la chhuakin ka en a, Mia Lenin, ka duh lo zawnga i khawsa nih vaih chuan a pawi khawp ang. Damdawi chu hum ruh vakin ka phun chhuak nghal hluk. Awle, khati zawng kha zanin story kan dah theih chu a lo ni ta a, min ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm em em a, next min lo ngaihchan sak leh theuh turin ka saw mawlh mawlh cheu a ni e.